Helai khawtlang te leh helai hnai vaia mite pawhin a helai hi tangkai taka Police Outpost hi an thlamuanpui thei turin lawm takin ka thawng e. Heti laiah hian Police te an inbun thar leh dawn a. Helai khawtlang mai bakah Thaizawl, Bualte, Zobawk, Hrangchal leh khilai pen leh thlengin a thlamuanpui awm ka ti a. Amaherawh chu thlamuanpui awm loh hian a thawktute kan awm palh ang tih ka hlau a ni. Chuvang chuan kan hotute pawn khawngaih takin, ngun takin ngaihtuah ula, helaia thawktu turte hi fimkhur takin min dahsak ang che u. Mla kan in angin ka monitor reng dawn a. Khawi lo kal ni khua pawn ka peng lut zut in ka ring a, chungah pawh chuan hawihhawm tak, mipuite thawhpui thiam tak, zu leh sa a fihlim, sawisel kai lo, hek hek ngai lo tur mihring an awm a ngai a ni. Chutiang tur chuan khawngaih takin uluk takin staff awm tur te pawh min hlan sak ul a, chutiang tur chuan tuna a awm tura ruahman sa te pawh hian rilru lo pu lawk ul a, a theih chin chinah ka tei vah pahin kei pawhin Ka rawn peng lut fo dawn a ni tih te pawh kha min hriat sak ula, tiang chuan hma kan la ho vang a, mipui sahimna leh ralmuanna atanga thawk tur kan ni tih hi ka thar fo ila. Kan police ten fimkhur takin khawtlang hmangai hna an thawk ang a, mipui an veng him dawn a, kan police te veng him ve leh tu tur kha chu khawtlang hruaitu te in ni. An chhiat an that a, in lo ven him kha in mawh a ni tih in hriat ve pawh ngai. Mochen kan lo nei thin kha rokhawlna avangin leh hmasawn khawte avangin kan thei lang ta a. Vawiinah heti lai kan department hotu te kan hnem ngaihnain kawng hrang hrangin a hawn leh thei dan ngaihtuah a nia. Vawiinah hetianga hmalakna hnuaiah kan han hawng leh thei tur hi lawmawm ti a. Helai khawtlang te leh Helai hnai vaia mite pawhin a helai hi tangkai taka Police Outpost hi an thlamuanpui thei turin lawm takin ka thawng e. Programme te an tan tawh ang a, kan bawh chhe lova ka hun takah kan tan thei a, hei kan tuan lian te pawh a rawn thleng hma a, amaherawh chu hmun dangah an kal kual leh a, hun takah kan tan thei a, vawinia in zavaiin. Ka lo lawm cheu a, kei hi Jail an buan kim a ka nia, District SP, Lunglei District SP ka nia, hei kan khuallian Pu Lalramliana Papuia kan bialtu mla te, kan DIG tlawm tak Pu Chilalthanmawia te leh hei kan Local Council a kan LMC a kan Councillor Pu Zorina te, tin kan Additional SP leh Officer leh kan hunserh hmangtu Pastor Siva Hnalhruaia te, kan IPRO, kan Local Council leh NGO hmeichhia lampang pawn rawn kal tha khawp mai a. Tun ang laiah chuan hmeichhia hi dan hian a dah pawimawh em em mai a, helai hmuna kan rawn awm pawn Hmeichhia dah tel ngei ngei kha kan tum a, a chhan chu Police Station ah hian hmeichhia hi pawimawh em em a, chuvang chuan nakin zelah pawh hmeichhia kan lo nei lo a nih pawn kan vau khan lawk duh lawk deuh a. Kan vau khan lawk duh cheu a, dan tharah phei chuan hmeichhia ang chi hei NGO a mite leh sorkar hnathawk hmeichhia te ang chi te te pawh hi hmeichhe lampang kaihhnawih sual crime a awm a nih chuan kan inpui nawk nawk thei vek tawh a ni tih te te kha kan sawi lawk duh a. Lawmawm khawp mai a thuba kan nei lawk ang a, ih helai hun hi ih hei ka pu hian a sawi a, ah a hawn hmasa ber khan helai ami ah khan ka awm ve a, thlalak pawh ka la nei a tih kha ka lo chhinchhiah sela a ro lo awm khan nakinah thlalak nui nem len a han tar te hi chak awm a, chuan helai hmun hi kan zawng kan zawng a ih building pahnih biak sa kan nei a, amaherawh chu ah. Chhungte kan han inrawn a, kan rem ti leh lo ve, an tia. An zawng kual leh a, kan han ti, kan han tia. Tar chu vanneih thlak takin kan Local Council member ni bawk hi Pi Lalhmangaihzualin i duh kawngi khan a lo rem ti hlauh mai a, an nasa zo lo a, kan va tlan phei nghal a. Kan han en a, eh a rem dawn hi helai hian tian ti la tian ti la kan tia kan inbiak tak kha chu June thla vel niin ka hria a. June thla atang khan a remna thu vela kha kan in agreement vela kha PHQ ah kan thawn phei a. PHQ khan ah home ah sawrkar ah a thawn thla a, approval te a kal chhung kha a rei em em mai a. Chuti kawngah chuan kan bialtu mla hi tangkai em em mai a. Enge a thlen chin keimahni ina kan ngaihtuah tawh lo a, kan beidawng lek lek tawh a kal rei lutuk kha amah zawk hian min rawn zai zel a, enge a thlen chin Aizawl ka kal dawn a, ka lo bawh zui dawn aw kha kha enge a thlen chin a rawn ti zel a, ama zarah hian file te pawh kha a kal ta hlauh a, kal chak ta hlauh a, kan hre vek a, sorkar kalphung hi chu. Duha hawnna a awm tawh sa pawh ni sela duha hawnna tih vel kha a ni lo va, expenditure, recurring expenditure tur ang chi zawng zawng finance atanga dil te khang zawng zawng kha a luah man thlengin a ngai vek a, hemi a siamna a tihna tur ang chi te khang velah khan a kal rei em em mai a, amaherawh chu rei tak thang hnuah khan kan bialtu mla hian min bawhzui chak chak em em mai a, ani zarah hei hun takah. Favang Vangpui Lunglen hun nuam tak ah Hrangchalkawn Outpost chu kan a tan tha leh dawn a ni a, lawmawm khawp mai a, an bik takin kan mla Papuia hnenah pawh lawmthu khawtlang ang pawn lawmthu sawi hi kan mamawh kan mah kan bat a ni tih kha kan sawi duh a. I lawmawm khawp mai. Vawinia kan program hi a tam lo a, thusawi vawihnih kan ngaithla ang a. A hmasa berah chuan Kristian kalkhawm kan nih angin kan hunte a Pathian hnena min hlansak turin Reverend C. Vanlalhruaia, BCM Tlangchalkawn Pastor Bial Sawma. Chairman i zawm tak Jose Lalmuantima, SP Lunglei leh Chief Guest Bial mla zawm tak Pu Lalramliana te an DIG Southern Range C Lalthanmawia te K Beimawh Parsa Additional SP Lunglei te leh Pu Zarzokima SDPO Lunglei te in khawtlang hruaitu te leh vawiina Laipuna lo kal khawm nu leh pa te hmasa berin Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Vawiina he hun pawimawh tak maia chanvo hlu tak Min han chantir hi ka lawm khawp mai a, Saiin he chanvo duhsak taka min petu te chungah pawh hian lawmthu kan sawi nghal a ni. Pathian thu kan ngaithlang a tichuan ka tawngtai ang a, lam atang chuan chanvo chu kan duh tawk mai dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithlang, Efesi bung hnih chang sawmthu i lo ngaithlang u. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lo a ni. Thu Thianghlim kan chhiar chu Lalpan kan za tan malsawm se a ni. He vawiinah hian kan hriat theuh angin Tlangchalkawn Police Outpost hun rei tak lo awm tawh kha eng emaw helai eh Patlang tana thil tha zawk kawngpui zohna te avangin tih tawpin a lo awm ta a. Tin chuan Patlang mipuite pawhin kan nghak hlel em em mai a han neih leh hun te kha vawiinah hian kan nghah hlel em em chuan takin kan Hruaitute, kan politician te, department lama hotute hmalak laiin hawn a ni leh thei ta hi lawmawm hle in ka hria a. Tun chuan khawtlang pawhin kan thlamuan pui a, he department hi, police department hi khawtlang tana thil tha ti tura buatsaih, midangte thlamuantu leh mite tana malsawmna ni tura department an ni angin, Vawiinah hian helaia outpost kan han pawng thar leh te pawh hi lai hmuna awm zawng zawng te leh a thawktu kan police te pawh Patlang ina kan thlamuan pui a, Patlang tana thil tha titu leh midangte tana malsawmna ni turin duhsakna kan ta nghal bawk a ni. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Vawiinah hian kan tan ropui tak min tihsak leh hi kan lawm a, hmasain lawmthu kan rawn sawi e. He Hrangchalkawn khawtlangah hian Police outpost hun rei tak lo awm tawh thin a kha he ram leh khawtlang tana thil tha zawk kan thawhna avangin tihtawpin a lo awm leh ta a. Eng chuan khawtlang mipuite pawhin engtikah nge Police outpost hi kan nei leh thei anga engtikah nge hawn a ni leh ang ti a beisei taka kan thlir laiin vawiinah hian Lalpa hlawhtlinna nangin min chantir a, Police outpost te chu hawn a lo ni leh ta hi kan lawm em em a, he Lalpa Police outpost hawn a ni leh tihna tur atana kan ram hruaitute department a kan thawktu hi hmanrua zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi e. Khawngaih takin he police outpost hian midang te tana malsawmna a nih theihna tur leh ram leh khawtlang tana hmanraw tangkai tak a nih theihna turin vawiinah hian i khawngaihna kutah kan rawn hlan bawk e. Chuan he hun A hawnna hun kan hman chhung hian langin min awmpui la, kan programme kan la hman leh zel tur te pawh Lalpa khawngaih taka buaina leh harsatna awm lo pa tluang tak leh fel taka kan hman theihna turin i khawngaihna kutah kan rawn hlan e. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Ka lawmawm khawp mai, thlamuan thlak e. Bible chang ta tak. Leh tawngtaina nung tak min rawn neih saktu Reverend Steven Lalhruaia chungah kan lawm a. Kan mla awm lai ngei a sawi ka duh. Hriatpuitu nangmahni in nia. In hriatpuitute an tha hreh thawk bawk a. Lunglei hi khawpui pakhat lian tak a nia. Second capital of Mizoram a nia. Police station pakhat chiah kan la nei. Chuvang chuan nakinah Hrangchal tawn hei kan pu kan DIG nen pawh kan lo sawi a, helai location hi chu strategically a pawimawh lutuk a ni tawp mai a junction ah. Chuvang chuan kan pu hian police station puitling hi nawr sela helai he lampang chhim lampang tawih tih te he lampang thlengin hetah Theiriat Chethlum tih bawr vel atanga Lawrpiah lampang he lampang tah kan nawr sela. Police station building a thahna tuna a hmunah sawn han hawng thei ila tun sawrkar sum ngei hian chu chu helai hmun pawimawh a nihna mai bakah Mizoram pawh ni lo North East pumpuiin a kan la chhawr tangkai tur hetah chhimkawt chhuah atanga rawn kal tur helai hi a pawimawh lai ber tur a nih avangin Kan pu hian han nawr tak tak sela, a nawr chhuak thei hian ka ring leh tlat mai ni. Chuvang chuan Vawinia pawh min hriatpuitute an tha ṭheh ṭhawh a, a rilru berah lo dah sela, chu chu a police ka nihna ang pawn ah Lunglei Police Station atanga hetlai hian case kan register thei dawn chuang lo a nihna takah chuan helai atang hian Lunglei Police Station tho kha a ngai dawn a ni. Police Station puitling a nih kha chuan helai atang hian engkim kha tih vek tawh dawn a ni. Chuvang chuan kawngte tha a Nakinah phei chuan engkim i helai hi a pawimawh hmun pawimawh em em tur a ni tih hi a chiang sa a ni. Chuvang chuan kan khuallian kan mla zawm tak pawh kha rilruah chhun han ni lovin khua vang lian deuh ang khan lo dah la min nawrpui teh. A sorkar ina state sorkar ina priority an pek chuan fund hi chu a awm mai khawi khawi ah emaw central atang pawn a nawr chhuah theih mai tih pawh amah a hre chiang vek tih kha kan sawi leh duh a. Khami ang kha kan kal chhoh theih chuan inah chuan helai hi khaw pawimawh hmun pawimawh a ni dawn a ni. Le helai kan Hrangchalkawn outpost a enge report ngai ang chi te, enge kan kal dan tur ang chi te, engzat nge kan pawisa sen tih te pawh aniang a report duh duh a tul ang ang rawn report turin Pu Kevre Matosa Additional SP Lunglei sawm ang. Le Chairman ka lawm e. Report tawi te an pek a thain ka hria. Report ka pek rual hian lawmthu sawina puina sawi piah lamah khan han pui tih te pawh ka duh ve a. A bul atanga lo buaipuitu zinga pakhat ka ni ve a, thil nge thil chiang taka lo lo hre ve tu ka nih vang hian lawmthu sawi lo kha dawn loin ka hria a. Puina sawi tawh ang khan mi hrang changa kawr Out Police Outpost kan hawng leng tura hma min lak puitu ber kan hlawhtlinna chu vawiina kan Chief Guest kan mla zawng tak Pu Kakuan a ni ka ti lo thei lo a. Ani hmalakna zarah kan Home Minister pawh hianin ama te nen hian ama hoin a hmun kan sak leng tur hmun pawh kan en tawh a. Chuan puina sawi tawng khan file kan beidawn tawh hnuah Secretariat lama kan phone ngam lo, kan um zui thei lo a ni hianin kan puina kan Chief Guest hian min phone sak zel a. Tichuan a ni hi inrawlh lo sela chuan kumin kum tawpah kan kan hawng hman kher ngem aw ti tur a ni. Chuti khawpa keini thil awlsam taka kan lo ngaih hi Secretariat lama file a lo thlen hi chuan a lo awlsam hauh lo a. Tikhan a lo tang rei em em a, pu hian hma min lak sak zel a. Tichuan kan sawi hmeih hauh lo tura vawiina pawimawh ka tih chu vawiina kan khualzawm kan DIG Southern Range, Southern Range min bialtu Pu Cyril Thanmawia IPS ani hi a lo awm tirh ve leh Hrangchalkawn Revive Hrangchalkawn Outpost Kan function leh theihna turin lehkha lo ziak chho ru, hma lo la ru min titu a ni. A ni atanga file hi intan a ni. Sorkar thilah chuan file atangin thil intan thin a, amah atang hian min bawh zui sak a, HQ lamah min biak sak a, a tu leh home lamah min biak sak a. Chuan kan ziah dik lo deuh te a niin min siam that sak a, a ni hmalakna zar liau liau ni tih kha vawiinah pawh vawiinah pawh hian kan sawi chhuak duh a. Chuan sawi hmaih leh leh loh tur chu Pi Judy kan LMC Councillor lai bialtu a ni hi englai pawh a kin biak keimah nena thian thian kan ni sa bawk a. Tichuan a ni hianin in luah tur kan mamawh changin Pi Judy in luah tur min lo zawng sak teh u kan ti a, a ni hianin englai pawhin Kan theih tur mla kan Chief Guest vawiina kan Chief Guest nen inkawp tlatin hemi function theih nan hma min laksak a ni tih pawh kha kan sawi lang duh a. Khawtlang hruaitute a bik takin Local Council kan Local Council Chairman leh a thawhpuite hi in luah tur zawn kawngah te helai kan la thawh chhung zawng Charnimin lama helaia in hawng tura kan lo kalpui nileng min awmpui. Chuti khawp chuanin an phur em em a, Khawtlang leh Lunglei District in kan mamawh nan hria a, heti khawpa min tawih thatna hi vawiinah hian lawmthu kan sawi hmasa a ni. Tichuan, inneitunu Pi Nukawngi hi thali chuang min nghak a ni. File a kal rei em em avangin ani pawh hi beidawng lek lek a, mahse min nghak hrang hrang rawh. In pahnih dang kan chan tawh sia, in dang private in hemi junction bula han hmuh tur mai kha awm tawh dawn bawk si lo a, kan chan leh kan hlau em em a, tikhan engtin tin emaw a ngen ngawl a, tichuan vawiin nia. Refunction leh theih a kan awm hi a chungah kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan, Pu ina kan expenditure vel han sawi rawh, han sawi tura beisei ah kha chuan tihian Pi Lukawngin helai ceiling te light te lo siam sa vek a, keini chuan partition leh lock up leh rawng hnawih leh mi ceiling fan te chuan plug point engemaw neuh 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 kan duh ang zawng kan lo siam rem kha a ni deuh mai a, a nuai chuang chu kan seng a, mahse a ba vek a ni. Ba vekin kan khat a, tunah hian a bain lo ti phawt ula kan lo rul ang cheu tiin tunah hian tawngtai nen pawisa kan nghak mek a ni tih kha kan sawi lang duh leh bawk a. Chuvangin chumi chumi zat chu pawisa kan dawng a, chu chu kan dawng e tih kha tunah chuan la awm hrih lo a. A material sang zawng chuan plastic chair pariat PHQ Police Headquarters lamin min lo pe a, OC chair leh Duty Officer chair tur order chair pahnih min lo pe a, dawhkan heta ka hman leh a dang pathum pali min lo pe a, computer full set printer nen min lo pe bawk a, ran thei tur chuan tunah hian kan awm tawh a ni tih kha kan sawi lang tawh a, mahse kan ti teh ang outpost Kan Chairman kan SP zawng takin a sawi tawng khan outpost a nih piah lamah temporary a nih chhung hi chuan duh angin kan function thei dawn lo a, Police Station puitling a nih hi pawimawh em em a ni tia kan sawi duh a. Technology a sang a, NIC network, ICGS, CCTNS zawng zawng nena han fit tur hian a la fit lo ni. Outpost a nih piah lamah temporary la ni leh zel a, chuvangin kha khami nei thei tur khan kan pute pawn hma min laksak turah beisei ta ila tha awm e. Vawiinah hian hemi kan function turah hian kan OC tur outpost ah chuan in-charge tih kan ti a, kan in-charge tur kha huai takin lo lut lawk sela helamah kan chief guest te kan pute khawtlang hruaitute an hmelhriat theih nan. Umm helma lo. Ani hi Inspector John Malsawmtluanga a ni. Inspector John Malsawmtluanga a ni. Kan lawm e. Serchhip khua nia Lungsen OC in awm reng a. Lungsen OC awm chungin mahni lawkah khan Inspector kai a. 2008 pariat SI Direct Batch an ni. Lehkha tiam tak, bright tak a ni tih pawh kha kan sawi lang duh a. Ani hnuaiah khan Head Constable pathum an awm ang a, chuan Constable pathum, hmeichhia pakhat leh driver pakhat chuan Bolero Sumo Kangcharpang Outpost tan pakhat an pe bawk a, chu chuan an fak vawiin tang hian an function chho mup mup dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan Lunglei Police Station hnuaiah hian himi hi keini pawh khawtlang leh ramina a mamawh piah lamah keini hi keini hi hi a mamawh bertu kan ni tih kan sawi lang duh a. A chhan chu Lunglei Police Station chungah hian khua 63 awm a ni. Chumi chu Police Station pakhatin a cover hi har em em a, Lunglei town piah lamah a nih chu. Tichuan hemi Hrangchalkawn Outpost a function hnuah hian, Lunglei PS hnuaia khaw 63 atangin khaw 20 hi min laksak dawn a, khaw 20 hi helai hnuaiah a awm tawh dawn a, chu chuanin Lunglei Police Station phurrit pawh kha nasa takin a lak kian sak dawn ni te pawh kha kan sawi lang duh bawk a ni. Tichuan chu chu helai outpost thar chungchang bik ni ta se kan hriat ve hrim hrim atan Nakinah pu te pawn vawilah kan Chief Guest te, kan DIG zawng tak ten hma min laksak theih nan an rilru an hriat tan. Sawlaia an chhiah tak saw February ni 23 ah, ni February 2023 ah an chhiat ta a. Police Headquarters approval in kan close a, property leh a mihring zawh sawlaia staff zawng zawng kan close a, February 2023 ah chuan. Chu tang chuan pu ten hma an la char char a, a sak leh thei dan tur te, a refunction thei dan tur te. Tichuan sawlaia sorkar building compensation kan dawn hi nuai 47 singa sangli a ni. Nuai 47 singa sangli nia. Hei hi a ram neitu hi Home Secretary hming a nih vangin Police ram hrim hrim chu Home Secretary account ah a lut a. A luh rual hian kan pu te, kan SP te, PHQ, Police Headquarters lama kan pu ten hma an la vat a. Nuai 47 hi chuan nakinah Police Outpost a ni reng dawn lo a, Police Station ah upgrade te a ni chho dawn a. Chuvangin tha tiang ber a sak tur chuan hei hian a daih dawn lo ve. an tia estimate an siam tha drawing scheme chang tak nen nuai 142, nuai 142 estimate kha home lamah an thawn thla a. Tichuan February 2023 ah tho khan chhanna kan hmu a, pawisa an leh kan harsa hei chu hma lak theih a ni lo ve tih min lo chhang a ni. Tichuan tichuan kan tawp tawp a, 47,000 hi a la awm nge nakina sakna min hman sak dawn nge tih erawh chu keimahni hriat phak a ni tawh lo. Tichuan tuna a hmun hma a hluiah tho sawn a frontage feet 39 a ni a, a depth saw feet 41 a ni. Saw saw building tha tak, zau tak, chhawng li chhawng nga thleng pawha sak thei turin ram tha tak hi kan la nei reng a ni tih te pawh kha kan sawi lang bawk a ni. Vawiina lo kal khawm zawng zawng te Lunglei DF Tiin chibai kan buk tha leh chu lo e, ka lawm e. Awle, tunah chuan kan program a tel lo pakhat helaiah kan han sawi ho a. Local Council emaw hemi patlang aiawh tu emaw thu sawi duh Local Council atang an President pawh ni sela tu emaw ber kha kan sawm teh ang. Helai ah thawntu hlui deuh te pawh sawi tur in nei pawn rawn sawi rawh u. Hang ang chi tek te kha hriat a tlak awm a, ka hnem ngaihna in kan DIG in kawp teh a tia a awm khawp mai a, kan sawm teh ang. Aw, Pu Chairman, ka lawm e. Kei hi Local Council Chairman Kelan Muanpuia ka ni a, chuan vawiina helai outpost hawn tur chungchang hi an hriatin kan lawm khawp mai a, a khaw mipui aiawh pawn lawm thu kan sawi ni ta se, a pu BM a khan ka sawi tur han ti ve ngawt ila, min program sheet ah chuan kan chuang lem lo a, Lo chuang ni la chu ka sawi tur tam tak kha min sawi khalh a, lo awm ka ti khawp mai a, an nachang a hria a, hei kan bialtu mla te leh kan councillor te hemi chungchang hian biak kan nuam khawp mai a, local council level a kan tih theih ang tawk hi chu kan ti ve nasa khawp mai a, a hmun hma ah te a home minister ho te pawn a la lem leh lem loh te kan han en a, bialtu mla te nen Eng hian biak kan nuam khawp mai a, tin Southern Range DIG te pawh kan Ward Councillor ho ten kan zuk hmu a, tiang khan biak kha nuam khawp mai a, hemi chungchang hi a pawimawh zia kan hre vek a, keini aiin Police hian a pawimawh zia an hre chiang zawk a ni. Nichina kan ngaihthlak ang khan junction pawimawh deuh mai kawng pathumina a cross khua hi kan ni a, Hawi lam lam atang pawh hian sualna ruihtheih thil rawn tawlh luh theihna reng khua hi kan ni ve tlat mai a. Chulaiah chuan kan DIG Southern Range pawh hian a ngai pawimawh khawp mai a. Pi Judy te ho a kan zuk len pawn kan titi theuh mai a, tiangah khan a pawimawh zia te, sorkar lama nawr chak a ngaih zia te min han hrilh hria a. Bialtu mla te hnenah theihtawp ten kan han sawi a. Tiang khan a ni in chak takin kan thusawi te min lo ngaihthlak sak a, a chungah hian kan lawm khawp mai a ni tih kha veng chhung aiawhin kan han sawi ni ta se. Tin, nichina kan Additional SP in a sawi ang khan helai hi hetia a hmun nghet lo ni lo hian hmun nghet hmun puitling Police Station pangai ni tur khan Ah rilru ah khan min lo hriatpui ta se tih lai kha kan mla zawng tak pawh hi kan han chah ve leh duh bawk a, a hmun hma ah a la rem a, a leng vek a, a sak a thiah hma khan kan pawt nasa viau tawhin ka hria a, eng te pawh kha a nia tun an laih hnu thleng pawh sawn a la leng tha viau a, Home Minister hnenah pawh khan a lo kal khan a la len thu kha kan la hrilh thlap thlap a, tiang chuan ani pawh khan theihtawp min chhuahpui tura kan ngai a, amaherawh chu a ti thei te mla kal tlang zel a ti ngai avang hian kan mla hian a hnapui berah min ngaihsak thei sia chu kan duh khawp a ni tih laia kha kan han sawi ve duh a, tin kan han sawi zau deuh anga thuhlui deuh tih laia kha ka rilruah a rawn lang deuh zuk a. Nichina kan SP in helaia ka pu hian a hawn lai thlalak kha ka la nei a a tih vela kha ka hria a, ka hriat sual loh chuan Hrangchalkawn Police Outpost awm hian Ka pa hi OC hmasa ber niin ka hria a, Kezo Chansanga then police ho chuan Pu Khiangte a tiin in hria ang, chu chu sawmkua kum khan current avangin min boral chan ta a, a thlalak hlui kha chu kan ngah khawp mai a tunah sawn a hawnna Changel hnah te tih vel te nena an hosana a ni awm tak thlalak te kha black and white ngat khan an la nei tuar a khang lai te kha ka rilruah chuan a awm lian khawp mai a, keini phei hi chu theihtawpa helai hmun hauhtu tur hi kan ni tih laiah kha ka rilruah chuan a awm a, chuvang chuan a mihring tak pawn i pa te lo sul hnu ve tawh a lo awm hmasakna ve tawh kha chu theihtawpin kan lo hauh ve a ngai a ni. Tih laiah pawh kha ka rilruah chuan a lian khawp mai a, chutiang chu sul hnuhlui ang chi kha chu a awm a, leh a thlalak hrang hrang te pawh kha print out a han tar ah te pawh kan duh nih kha chuan a album khan a la awm a, kan nei thlup mai a ni tih lai kha kan report tel hrim hrim thu a ni. Leh a tawp berah chuan vawiin a lo kal zawng zawng te chungah lawmthu khawtlang aiawhin kan han sawi a, helai police outpost hi Theih tawpin khawtlang mipui ten a kan chhawr a, kan hman tangkai kha a pawimawh a. Chutih rualin a neitu kan ni tih hi hria ila Hrangchangkawn khawtlang hi Police ta a ni lo, kan veng ta a ni tih laia kha hria ila a, keimahni ta hi keimahniin kan enkawl loh chuan a tha tak tak ngai lo va, a chhiat a that, a hming that, a hming chhiat thlengin mawh kan phur a ni tih laia kha kan hriat a ngai a. Police te nena thukhat vua a kan kal hi a ngai a ni tih kha hre ta ila tih lai kha kan han sawi duh a, tin police lamah pawh harsatna te, buaina te a awm a, khawtlangin a kan lo tih ve theih thil a awm a nih kha chuan min hrilh hreh lo ula, chutiang chiah chuan khawtlang ina tih ve theih kan lo neih bakah khan in tih ve theih tur ang chi awm a lo pangchanna kan lo nei ve a nih pawh khan khatiangah pawh khan inhrilh hre ta zel ila, tumah in en hrang lo ila, mahni ta ang vekin en thei ila tih laiah kha kan han ngen duh cheu a ni e, a lawm e. Thusawi hlim kan ngaithla a, zai turin hi nu kawngi kan sawm mai dawn maw le. Engpawh ni se a bialtu local LMC bialtu kha kawngaihin han ding teh se. Ani hi kan em a ngai a, tin khan i inhmelhriat tirna ni pah nupi nu kawngi kha han ding ve hrim hrim teh se a in neitu. Kan dintir kher na chhan pawh helai hi a hmun hi han en ula prime location chak tawng tak in hmun ual au tha lutuk sumdawn nan pawh a tha lutuk a ni. Chingkhat sanga pawn an be reng helai hi han ngaihtuah ula in khawtlang tana in pek nasat zia chu singkhatin min tih sak a ni. PHQ ah ka va sawi a, PHQ IGP headquarter Pu Biak a hnenah ka va sawi a, sing khatin, Ih, ka va tlawm ve, ti vat ang, ka rawn ti a. Kha kha kan sawi chhan pawh kha helai hi prime location a nia, sum dawn nan leh a sum it chu ni sela midang hnan a ti daih ang mahse khawtlang a hmangaih em em a ni tih kha kan sawi lang tawh a. Kan pu hnenah khan kan sawi ru sa sa kut penna tur pakhat kan nei deuh a, kan sawi ang a, helaiah hian a pawimawh deuh chu police hian kan va hmu reng thei lo a, kan mit pawn chakna pawn a thlin lo ta a ni. Chuvang chuan inverter leh cctv kha rawn ziak rawh u a tia kan mla in kan ziah tawn kan hmu dawn tih kha a chiang sa a, chuvangin kut peng lawk teh ang kha a zan hmeiah pawh kan lo huh hman lo motor eng emaw chhui let ngai angah khan a tangkai dawn em em a, helai hian cctv tha deuh mai min pek a tum a nih chu le, tunah kan khual zahawm kan DIG thusawi turin lo sawm ang. A hmasa berin Pathian hnenah lawmthu a sawi duh a. Chuan a dawt leh chuan umm hei a bul chu Pathian a nia. Engemaw chen an hriat angin Hrangchalkawn Police Outpost Lunglei District ah phei chuan a upa ber pawl ni a upa ber niin ka hria Hrangchalkawn lo hi outpost kan nei lo tiraw? Aw a awm chhun leh upa ber a nih chu. Helai kawng hmasawnna tur avanga kawng han zauh intian a ti sukuk a, Vawinia bialtu mla Upa Puia hoin vawiin October ni 16 aw 17 ah hetiang ang a reopening kan ti dawn nge refunctioning a ni zawk mang chu awm tawh sa a ni a, awm tawh sa han mu leh kaih tawh lehna program a ni ber mai ang chu, chumi kan han hmang thei hi a lawmawm hle in ka hria a, chuan hei kan SP Pu Muante hi a via ka tha a, thil a ngaihna hria leh mi biang biak leh thil han tih tur awm hria a ni a, a rawn awm tan tirh dawn pawh khan Lunglei District in SP in nei tha dawn hle mai tih ka lo ti lawk a, chuan hei report rawn a technical lam deuh a report rawn pe tu Additional SP Pu BM a kan ti mai a, ani pawh Pu Muantea SP lo awm hma lo awm hmasa a ni a. Ani pawh ei tawk chhuah in kha report detail deuh mai a rawn pe a, ih anni pahnih hian thil tul official a eng eng emaw ziah ngai leh tul zawng zawng sap tawng i sawi la a ground work kan ti meng chu khami thawktu hma la tu an ni a, tak tak a thawktu an ni a, kei te chu hmingin hei DIG Southern Range anga ka rawn awm khan. A tha khawp mai a, hei hi tih nun leh va tha ve chutiang khatiang tih idea leh suggestion leh advice kha ka pek thei a ni mai a, a tak taka thawktu erawh chu hei kan SP leh Additional SP leh a officer ho te an ni ta a ni. Chu mai bakah kan hria a, democracy hnuaiah kan awm a, a tawp phawkah chuan political authority hi Thuneihna tawp nei an ni a, chu chu democracy ropuina a ni a. Bialtu mla in thei tawkin a rawn nawr bawk hian i hlawhtlinna beisei aia hmain kan nei thei a ni. Chu chu kha ka hma lama miten an sawi vek tawh a, sawi nawn leh ngaiin kan hre lo a. I chuan a dawt lehah chuan hei an indintir vek dawnin A buaithlak a sawm zawvaina hemi Hrangchalkawn OP han kaihthawh lehna programme a sawm te hi. Hrangchalkawn bikah LC kan ti meng chu LC member local zawng zawng te han ding teh u. Engkim maw? Aw e lawmawm e. Chuan YMA hi. Yma lam aw khatia kan tih den den duhna chhan chu thawk ho tur kan nih avangin NGO ho te nen eh khawtlang mipui han tih hian a mipui tak tak hian rawn fe chhuak tak tak thei lo a eh khawtlanga pawl NGO kan tih yma te VDP te Chutiangin MUP, MHEP tih ho kha kan khati khan kan inhrui khawm a. Chuan VDP hi kan awm chak a ngai VDP in pawimawh dawn a. Eh a that chu. Chuan MUP hi local kan awm em? Eh khai va zawm ve aw. Awle awle. Chuan MHEP lam hi eh local kha lem lo. A lawm awm e. Eng atangin nge bul ka tan ang aw ka tia thil hei hi remchang lak ka duh a, awareness te rilru a bei te han sawi pah ka duh a. Kan sawi nawn duh chu pakhatnaah chuan police awm chhan hi kan ngaihtuah ngai em? Police awm chhan hi kan ngaihtuah ngai em aw tih hi kan sawi nawn duh a. Tunlai chuan hei mobile phone, smart phone kan hum a, Google ah hian han en ila a tlangpui information leh hriat tur hi chu a lo awm vek mai a. Police ropul hi chu hmanlai Greek mifing te Bible ah pawh awm hei Greek mifing Police tih hi Greek tawng atanga lo kal a nia. Greek tawngin polis an tia, polis chu khawpui tihna a ni mai a, city. Khawpui limit nei deuh hlek a, khawpui chhung veng himtu tur deuha ruat bik kha an awm a. Chu chu tunlai tawng chuan sawi ta ila city police te pawh kan ti thei a, amaherawh chu polis tih Greek tawng atanga lo kal a nia. A nihna takah chuan a sap tawnga han lehlin chuan police hi a to bul tak chu peace keeper an ti deuh mah mah a ni, peace keeper, remna leh muanna vawng himtu tur kan ni ta a ni. Chumi chuan a ken tel tam tak a nei a, chu chuan a lo thang lian zel a. Hei thuthlung thar kan chhiar phei chuan Bible lehlin hmasa khan tiang kengtute, Lal Isua mantute kha tiang kengtute nia police tih tur, police ti zawk a, police te ti daila a inhmeh tawh zawk a ni. Lal Isua mantu kha tiang kengtute tih a lehlin niin ka hria. Tun lehlin tharah hian engtin nge tiang aw ka ti ka lo en lo a, police an ti tawi maw ka lo tia. Chuti khawp chuan police hi mihring a huho a kan awm rual a pawimawh a ni a, a chhan chu ransa rual awmkhawm kan ni lo a, mumal taka in enkawl ngai kan ni a. Hmanlai mawl lai chuan ransa ang deuhin kan awm a, a chak chak a dik amaw dik lo amaw pawh thu loin a chak chak kha an huai a ni mai a. A rum leh kha hmang khan rorelna te, thil inhneh chhuh te, inchhuhsak te maw a chak lo zawk tan chuan thi an duh loh kha chuan en liam kha a ni mai a. Chuvang tak chuan mihring kan lo hmasawn zel a, dan mumal tak invawnna dan awm a ngai ta a ni. Tichuan chumi dan hmang chuan kan inenkawl ta a, a tawi zawn kan sawt ta hnuai ang a. Khawvelah hian history kan chhiar chuan sorkarna kalphung system hrang hrang kan lo kal tlang tawh a. Democracy hi tunah chuan the best form of government, democratic form of government hi democracy rorelna hi sorkarna mipui thlanlal sorkar hi sorkar tha ber, system tha ber a ngaih a ni ta a ni. Chumi zar chu kan zo a, amaherawh chuan mihringa kan dik loh miau chuan democracy a zalenna pawh hi kan hmang khaw lo mek ta. Pathian thuin a sawi ang deuhin zalen in ni, in zalenna chu sual tih nan hmang suh u tih ang hrein democracy hnuaiah hian kan zalen a ni. Duh duh kan sawi thei a, kan sawi sel thei a, tumah min khap loin hemi kan zalenna hi kan abuse kan ti ve thei mai ang chu kan hmang khaw lo a, eh chuvang chuan democracy tum tak chu rorelna dik leh tha fel a ni a, mipuiin kan aiawhin kan thlang a, hei kan mla zahawm tak te pawh hi a nih na takah chuan legislative member of assembly tih a ni a, mla legislative legislation tih chu dan siam. Khawtlang leh ram leh hnam tana dan siam tur, mipui aiawha hma la tu tur an ni ta chuan a sap tawngah chuan legislator kan ti thei bawk a ni, kan mla te hi maw? Chuvang chuan kan aiawha duh taka kan thlan te hian dan an siam ta a, kan aiawhin. Vote nei thei chin zawng zawng hi kan mla aw te duh taka kan thlan ten a, kan that tanna tura tan an siam hi ka tel ve ni tih hi kan ngaihtuah ngai. Kum 18 chin in i voting right, vote thlak thei kan ni a, chuvang chuan mipui tam zawk ina kan thlan lal te hi chu chu a to bulah chuan democratic a primary unit ah chuan VC te, LC te hi an ni ta a nih chu. Heng pawh hi mipui thlan aiawh an ni a, an zahawm em em a, zah tur pawh an ni a. Hei Lunglei phei chu LMC ah kan chho dawn leh nghal a. Chuvang chuan mla leh village inkarah hian chu village council te hi democracy hnuaiah chuan mipui aiawh a, Kan thlan lo. Nge ni, a primary unit kan ti mai ang chu. Democracy ah chuan a primary unit an ni ta a ni. Chutiang chuan khawtlangah. mahni veng chhungah kan thlan lal VC te LC tena dan leh hrai kan that tlanna tura an duan te kan mla ten state pumpui huapa dan min siam sak te hi kan tana that tlanna vek tur a nih avangin a zawma kha kan barh a ni ta a ni. Chuvang chuan dan kan bawhchhiat a kan ngaih pawimawh loh chuan mahni dan siam mahni'n bawhchhia ang kha kan ni ta a ni. Kha kha ngaihtuah zawn ula, khati zawng khan kan inṭhui khawm vek a, e, chhungkaw lian deuh inhre hrang thei lo. Chuvang chuan kan tum a, kan duh tak tak chuan Mizoram hi vanram chak kualah kan siam thei a ni. Tunah hian jail te hi han bih ila, jail capacity hi an khat a, an leng lo a ni. E, Mizoram chu Kristian ram a nia, jail ah an awm ang lo, an ruak tih hi engtikah nge thlen ang aw tih hi ka ngaihtuah thin a. Chumi tur chuan a bulah chuan sorkar ang pawimawh a ni. Kan tlan lo sorkar ten chutiang ang Mizoram hi ka lo vision danah chuan crime free state ti ta ila, crime sualna leh thil tihsual a awm mang lo tih tur khawpa crime free state nei tur hian eng political party mah hian an manifesto ah kan lo sorkar chuan Mizoram hi crime free state ah siam kan tum tih au hi ka la hre mang ta lo. A material development lamah kan kal vak ringawt a, a bu ka tik lo a, materialism ah kan kal a, thil inneih tam siak ah kan ngaihtuah a, maw material development ai chuan human development hi ngaih pawimawh hmasa a tha mang e aw tiin kei chu ka lo pawh thin a ni. Chu chu Bible pawh hian a duh a, Bible tum ber pawh hi kan pastor pawh hian sawi ta ila a amen ka ring a, Bible pawn a tum ber chu human development hi nia. Mihring ber kan dik loh chuan building ropui leh material lamah hausa mai la kan thla muang chuang lo. A hausa za a ngah ngah zan an mu thei lo. Mihring an dik loh chuan ruk ru a tam a, maw? Tunah phei chuan mahni inkhar tlat a biakina inkhawm san pawh kan ngam mang tawh lo nia. Tunah hian kan sawi kai zel anga Kristian rama ti siam mawi lo deuh mai chu a sap tawngin burglary kan tia, burglary and theft, ruk ruk, mi tukverh emaw in mi awm lo lai kar chhia lut a inchhunga a awm awm sum emaw sum chang thei thil emaw va lak vel hi va ruk vel hi a tam em em a. Mizoram pumah lunglei chang a ni lo. Ruk ruk case hi kan buaipui tam ber zing a mi a ni. Chung chu enge an motive ti la, thil kan tih reng reng hian chhan leh vang a awm a, min thil a ruk chuan enge chhan leh vang tih han zawt ila, drugs addicts an lo ni tlangpui a. Drugs a tihna tur a chakna chhuak tawh sia, a rem rem kha ruk tur a zawng kha a ni tawh mai. Nu chhul atanga lo pian chhuah a tualthat duh tur ni chuang si lo kha a addiction a thil chin tha lo khan a nawr tawh a, tiang chuan tha lo deuh deuh tualthahna thlengin Ruk ruk zanah mi mut rel lai ten te khan mi in te tichhiain khatiang khan ama chakna enge ni a tih rehna tur zawng khan a buai a ni. Kha kha tlangpuiin Mizoram pumpuiah hian hemi ruk ruk burglary kan tia hemi hi a hluar a ni. A dawt leh ah chuan drugs, zu leh drugs hi kan lu ti haitu a ni. Hei kei chu a hmingin kum 35 zet zawt ka service dawn kum ruk ka zo tep a, ka lo experience dawn chuan hei vai India ramah kan awm a, kan police lal berah te hotu zingah te IPS vai an awm lo thei lo a. Vai ho te nen kan han in thawk ho lo thei lo a, nuam lo ka tih rum rum chu thin chu Mizoram chu Kristian ram in ni sia, na te ruk ruk hi a va tam ve tih an han sawi zeuh hian a hreawm ka ti thin. Chung zawng zawng pawh chu han chhut zel ila chu tan lak a ngaihzia chu maw? Chuvang chuan ih sualna do turin police te phei chu tunah phei chuan kan tlem a, ui hum ui hum zat deuh kan nia, hei hrangchal kawn a bul rawn tan leh turah pawh hian tlem te an nia anga sawm pawn tling lo anga police a hmahruaitu tur an awm anga. A hnung lamah khawtlang mipui leh tlawmngai pawl NGO te nen kha ILC Chairman ina a rawn sawi ang khan thawhhona tha tak innei zel kha ka beih ka duh a. Chuan a hrangchal kawn veng chhung mai bakah a hrangchal kawn OP hnuaia khaw hrang hrang te pawh hi Zawi te te in hma la in dry area dry area ah a bul tan nan Hrangchal kawn veng chhung bik hi dry area ah puan kan tum tih kha tuna Hrangchal kawn OP officer leh staff te nen tangtang in Hrangchal kawn area chhung bik hi a bul tan nan dry area puan kan tum tiin rilru Lo siam lawk ula a thain ka ring. Chumi challenge chu nei turin MHEP te an awm a, MUP te, yma, VDP te nen. Tiang chuan Kohhran lamin a thlarau lam zawngin tan an lo la veng a, Kohhran lam tan chuan a tharum zawnga han chet vak kha a mawi lo chin awm avangin E, sualna kan tih reng reng hi chhungril lam atanga intan thlarau dam lo kan ti mek chu. Sual intan reng reng chu thlarau dam lo vang a nih avangin a then hran theih si lo a, sual do dawn chuan a mihringa khan nek tel a ngai bawk si a, chuvang chuan kohhran te nen tangtlang bawkin tianga Pathian chakna dinga kan tih tak tak chuan e, kan kal thei a ni, hma kan la thei a ni tih kha ka sawi thiam dan ni mai se la e. Keimah hi ka a bul tumtu leh tia kan additional SP khan a rawn sawi tak nangin, Kei chuan tina tira ka sawi ang khan thu leh eng a ni, chu chu ti tha lo maw, chu chu ti idea leh thu rawn ka pe a ni mai a, ka tel ve na a pawn lawi a, a tak takah erawh chuan khami Oinia a taka a hmel kan hmuh theihna hi chu anmahni vang kha a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a, tin kan ui hnuhnawh leh pakhat chu. Sorkar hmasa hun chhung a ni vek a, tunge khatia va tem hluai tur chu ka hre chuang lo a, nachang hriat loh vang ah ka ngai a, khatih hun laia SP te khan helai hi an nawk chhe dawn a ni, Changhnih 18 leh 19 20 kum hnih chhung kha SP in ka rawn awm a, helai hi a widening road hian a ti chhe dawn tih kha kan hre lawk sa vek a, chu chu kan theih angin hma lak lawkna pawh kan nei a ni. Kei chu 20 20 kum tirah ka chhuak leh ta chuan. Ka hnu chiah rawn awm te kha tu tu nge SP te ka hre lo a, helaia an han sut chhiat tak tak hnuah khan assessment te an tih khan kha tuna kan additional SP report ang khan nuai 47 leh tlem ang vel kha compensation kha Hrangzalkawn OP hlui tih chhiat manah khan hmuh a ni ta a ni. Khami pawisa a deposit dan kawngah khan fimkhurna chang lo hre deuh se. Government account a lut lo zawng siin tan lo lak dan nachang lo hre ta se. Nuai 47 kha Hrangchal kawn outpost hrim hrim chhiat avanga compensation rawn lut kha chu lo hum tha thei ila. Tichuan tlem belh nen tichuan a thar sak nan hian a lo nga ni a lo vawn theih. awm mang aw tih kha ka ngaihtuah hmuhmawh a. Chu chu hei kan mla zahawm tak pawhin a tum te chu hei min hriatpui vek tawh a. Sorkar tharah hian tuna kha 27,000 Police Station puitlinga han awm chho zui tur pawh rin tlak turin proposal an lo siam tawh hi min hlawhtlinpui ngei turin sorkar tharah hian beiseina sang tak kan nei a. Tin kha SP in a rawn sawi ang khan helai va piah deuh mahse sawlai va cover turin cctv nena tangkawp dan tura hma min lak pui nghal dawn a ni tih kan hriat khan a thlamuan thlak hle in ka hria. Tichuan a tawp berah chuan hei mikhual kan nei reng a, khawchhak lamah kan unaute kan ti mai ang chu refugee angin mahni pawn in neiin ka hria chulai ah khuan Bangladesh lam atanga bawm unaute chuan an rawn bawh buai lo chuin ka hria. Hei chhim lam hi kan vanduai kan van nei nge ka hre lo a, Mar Burma Myanmar leh Bangladesh ramri kan nei thui em em mai a. Bangladesh lah sorkar a mumal lo a, kan bawm unau te an rawn tlan zauh zauh bawk a. Mahse khu lam chu rawn luh a harsa a deuh a, BSF in an veng a border fencing, border hung a ni deuh vek tawh a, marawh chu then lai la zawh loh te rawn luh ruk theihna tur chu la awm nualin a lang a. Khawchhak lam khi border fencing tih ni miah lo a, pi leh pu te tunhma atanga inzawm te kan nih avangin hma lai atang tawhin sorkarin consideration a nei a, tihian hung loin duh duhna lai rawn kal thei nih avang hian khawchhak lam te chu a inhawng huau mai a. Chuvang chuan tunah pawh refugee kan ti mai ang chu Burma sorkar mumal loh vangin rawn ta thla kan nei tam a, an rawn la awm zeuh zeuh reng bawk ang a. Chuvang chuan kan chah duh chu kan khawtlang hei kan pi kan Hrangchal kawn OP te nen tangtlangin a hrim hrimin Hrangchal kawn area tan chang lo pawh Mizoram pumpuiah ka sawi thin chu village tin hian sorkarin a ti emaw ti lo emaw VC kan nei a, LC kan nei a. Anmahni village leh local council area chhungah thuneihna thui deuh an nei a ni. Anmahni village leh local council affairs administration ah hian mawh an phur ve tho a. Chumi felna tur chuan village register hi siam tha ka ti. Mi reng reng rawn lut, rawn pem, tunge a nih tih hi chhinchhiah thlap thlap a tha. Village register hi kan maintain a tha a. Tin, police lam chuan kan inzirtir danah chuan police lam chuan thana tinin nungchang tha lo, drugs addicts tih te nungchang tha lo, Bad character kan tih ang chi te pawh record a list neih vek tur kan ti ta a ni. A chhan chu kha kha a that em em na chu mahni veng chhungah eng emaw ruk ruk emaw thil sual hi a awm khan a titu hriat si loh inchhui inchhui dawn nan khan a rem a ni. Chuvang chuan mahni veng chhung theuh hriat chiana village register siam te hi crime kan control na tur atan sualna lo pung zel tur kan do letna atan inchhui zui nan a tul avangin kha kha kan ngaih pawimawh thain ka hria. Tin tunah refugee chungchang bikah phei chuan District DC office lam atangin an ID card an neih te hi in lo check em aw ka hre lo a, yma emaw local council ang te pawh hian ID card hi an nei vek em nei vek lo em tih te pawh kha an lo chian sak a ngai a, an nei vek tur a ngai a nia. Kha kha kan chairman khan i hriat pui em le? Ani ku lai awm tu e. Eh, ku chu a veng concern in en kawl ngat rawh. In nei lo hlauh chuan a van neih thlak chu amarawh chu ka ti awm zia chu village register maintain hrim hrim a tha yma te VDP nen tangtlang hei Mizo pangai pawh pem pem kan awm ve a. Mahni veng chhunga in luah tur thleng hian fimkhur a ngai tawhin a tih te kha kan sawi duh nih chu. Tichuan kha thunawi te te kan sawi ta teuh mai. A tawpna tak takah chuan keimahni police te heta awm te bul tan tur an nia, eng emaw harsatna a awm leh eng emaw pawhin hei SP te an awm a, khawtlang hruaitute nen thil fel lo eng emaw awm palh pawhin a tir berah hi chuan a intimual pho zawng ni lovin a that dan tur sawi ho a, inbengvar tawn a, hma la ho a. Chhungkhat ang nga hnathawk del del turin ṭang kan la ho dawn nia tih kha ka sawi thiam dan a ni e. Min za vai chungah lawmthu sawi nawn leh e. Ni awm tak Pu Si Laltlanmawia ka sawi reng kha kha a thil sawi hi i chu chuan a ti chu chuan a ti tih chiah loh hei. A ngaihtuah lawk thin a ni. Ka ngaihdan hei a sawi thiam dan ber chuan thing kan hmu a, a phaw a awm ta, a phaw chhia hi a awm vak ngai lo, a ril hlang hi a rawn sawi thin tlangpui a ni tih kha a nia. Amaherawh chu an tawp mai dan hi thiam lo thin a, a ka a tirah pawh ka sawi kha. Le, tunah chuan kan khuallian i. A duh duh sawi turin kan sawm ang. Le Pu Chairman leh hei kan LMC kan Executive Councillor leh hemi bialtu Pi Judy te, Pu Zorina te leh hei kan Southern Range DIG Hotupa ber lai Police lamah chuan a ni a te. Leh hei kan DAPRO vawiinah min rawn helpui bawk a, chute leh party lama min tawiawmtu eng emaw zat vawiinah hian an phur em avangin helaia outpost kan han nei leh thei tur hi an lawmpui tlang a, min rawn tawiawmtu eng emaw zat kan party hruaitute chibai ka buk cheu a, local council hruaitute leh helai Hrangchal kawn NGO hruaitu zawng zawng te, Police staff zawng zawng te leh rawn pungkhawm zawng zawng te in savaiin a hmasain chibai kan buk cheu a, hun tha tak kan hmang ho thei hi lawmawm ka ti hle a ni. Nia sawi tam tak kan ngaithla tawh a, Pu Mawite ai khan ka sawi rei lo hlek tur a ngai ula lo huphurh lo ula kan ti zung zung a, amaherawhchu phaw tlem tlem chu tel mai thei kei chu. E Hrangchalkawn Police Outpost history kan hria a, ka sawi nawn vak tawh lo vang a, ah heti laia pawimawhna helai location a outpost a awm a tul zia te pawh a hretu te kan ni a. Hemi chungchangah hian kha hmalatu thahnem ngai tak tak te hmalakna infuan khawm leh tang ho avanga vawiin thleng thei hi kan ni tih kha a chiang a, a credit hi tu mimal mah ina ah an lo tur pawh niin ka hre lo va, LMA ti laiah LMA mla ah kan rawn tling ve a, kan rawn tel hma atang tawh khan kan official te leh heti lai bialtu LMC te pawn rilru kaptu lo neiin kan local council te ho leh khawtlang te pawhin engtin nge niang tih khan ngaihtuahna an lo seng tawh a ni. Chutiang chuan mla kan han nih ve tan tirah pawh bik takin ram rawngbawlna lama kan thawhpui hei Pi Judy te pawhin Ka bula an sawi hmasak a ni tiang khan an vei em em a, ngaihtuahna an lo seng a, keina ka inrawlh ve hma pawhin kan official te nen engtin nge ni ang tiin thui tak ruahmanna te an lo siam a, tiang chuan helai khawtlang tan hian helai outpost awm tulna hi kan official te leh kan LMC, Local Council te leh kan hotute pawhin hma an lo lakna kal chho zelah. Keini Aizawl lamah te kan lo awm tam ve avangin kan hotute pawhin a tul chang chuan chuti khati chu kan hma lak dan chin a nia tiin thei ang chin chinah te pawh kan lo sawipui ve a, tiang khan vawiinah a par chhuakin tiang hian a taka chhawr theih tura kan lo nei ta hi lawm ang ka ti em em a. Aaa hei nia han sawi han sawi pawh tul lo a nih rualin Mawitea DIG Southern Range kha a rawn awm. Tir atangin leh keini pawh kan mla ve tawh hnuah pawh kan inbe tawn reng a, enge in hmalakna chin tih te kan inzawt a, tin hmalakna a kal mek zel a, chuti laiin SP Pu Muantea a rawn awm leh khan a active em em mai a, hmalakna hrang hrangah hian lawmawm ka ti a, Home Department nena kan in relation pawh hi a nuam ka ti a. Lunglei rawn awm tirin courtesy call te an in a rawn nei vat a, officer dang tam tak ang lo takin khat atang khan eng ang mi nge ni tih kha ka ka intawn hma pawhin kan SP pawh hi ka rin ka zawn thiam mai a. Chutiang chuan officer active tak leh a hna tui tak mi an rawn awm bawk nen tihian kan beisei kan hna hlelh ang vut vutin thleng lo mahsela ka rin aia hma maiin tihian an inpeih hma a. Helai te pawh Christmas hma hian outpost hi kan inbun tak tak hman ange maw tih kha ka beisei ngam dan tawk a ni a, amaherawh chu hmalakna chak tak hian kalpui a vawiinah bul kan han tan thar leh thei ta hi lawmawm ka ti em em a, chung zawng zawng te chu sawi tawh tho mah ni sela kan sawi nawn ve leh chak hrim hrim bawk a ni e. Tin, vawiinah hian a tantira ka sawi bakah a bik taka lawmthu thuma kan sawi duh bawk chu kan Pastor tilai bialtu Pastor-in Hun serh min rawn hman sak thei hian hlu ka ti a, Kohhran rawngbawlna ah kawng hrang hrang a buaina ten ngah ve teh lul nen kan hun hetiang a ngai pawimawh a, vawiin hun a rawn in pe hi lawmawm hle ka ti a, a bik takin a nawlpui piah lampanga lawmthu mal ang pawn kan sawi ve bawk a ni e. Awle, hei. Police tilai hian an rawn inbun thar ve leh dawn a ni a, khawtlang tan hian a hlu hle in ka hria a. Nachina kan ngaihthlak tak ang khan democracy ah chuan hmasawnna hnathawh te, election kan neih te, hnam inthlan, ram inthlan kan neih te hi a pawimawh em em thin a, mahse chung zawng zawng aia Pawimawh chu mipui sahimna leh ralmuanna hi a ni tih zawngin sawi ta ila tain ka ring a. Tun hmain Mizo hnam bul tanna te thil kan ngaihthlak ah khan Greek city states kan tih hun lai te atang pawha khawtlanga lal te a lo intan dan reng reng hi Mizo ah chuan Zahmuaka leh a fate kha lal turin an sawm a, Lusei hnam bul tanna ah khan kan hre vek a kan history ah. Chutan sawm chhan pawh chu hei hi ni. An khawtlang kha ral te leh eng emaw thil ti chhe thei tur laka ven him a nih theih nan khan Zahmuaka leh a fate kha palian pachak an nih avangin khawtlang himna an mamawh avangin lal an sawm a ni. Tichuan Zahmuaka leh a fate khan Lusei lal bul tanna an lo ni a. Chuta kan han sawi duhna chhan chu khawtlang himna leh ralmuanna hi a bul tanna a ni. Development work te leh thil dang hi chu a pawimawh rualin a pawimawh berah chuan democracy ah pawh kan khawtlang himna leh mipui sahimna ralmuanna hi kan ngai pawimawh ber a. Hei inhre vek a, khawvelah enge kan ngai pawimawh development te pawh a tur a ni welfare state ah chuan kan ti a, mahse election hi ngai pawimawh em em mai a. Chumi aia pawimawh leh chu indo hun lai hi a ni. Mizoram sawi teh ang. A chhan chu ram mipuite himna leh ralmuanna hi sorkarin priority ber a ni. Mipuite himna leh ralmuanna a chhiat dawn ai chuan development pawh a chawl mai, election kal lai pawh a chawl mai a ngai. Chuvang chuan ram mina ngaih pawimawh chu mipui sahimna leh ralmuanna a ni a. Chutianga kan sawi duahna chhan chu Chumi kawnga mipui mamawh bulpui ber kan tana tul ber, a thlen theihna tur atana thawktu kan neih te chu kan tual chhungah chuan Police Department, Home Department te hi an ni ve tlat a ni. Civil kan nihna zawn atanga kan tih rem lo tam tak dan hnuaiah power neiin an keng tawh a, thuneihna neiin. Chuvang chuan sorkar pawina ngaih pawimawh leh tul ber mipui sahimna leh ralmuanna thlentirna tur atana dinhmun pawimawh tak cheltu an nih avangin Police Department te hi a pawimawh em em a ni. Chu rilru chu vawiina kan sawi chhan duh pakhata chu mipui rawn kal khawm ten kan hriat piah lampangah a Police staff te ngei hian hria se ka duh a ni, an pawimawh na hi. Chutiang ang taka hna pawimawh sorkarina priority, top priority a a neih mipui sahimna leh ralmuan a thlen theihna tur atana mawhphurtu lian tak chu ni avangin sorkar hi police lakah pawh a huat thu a chhia a ni, a thik thu pawh a chhe dawn a ni. Sorkar hnathawk rau rau ah pawh mipui tana pawimawh lutuk an nih avang khan kha kha ngaih pawimawh a ni em em lo thei lo va. Chutiang a nih avang chuan tun sawrkhar tharah pawh hian sum kan indaih lo viau va, hmasawn hnathawh tur tam tak awm mah se, tunah pawh sawrkhar hian kha hna pawimawh tak keng pawhtute indaih loh zia hriain Police post pawh 300 dawn la thar turin ruahmanna a siam mek a ni. Khatiang kha sawrkhar pawhin a ngaih pawimawh a ni a, chutiang sawrkhar ngaih pawimawh tak ti hlawhtling tura hma latu ni avang chuan Police Department a thawktu zawng zawng te pawhin an pawimawhna hi inhret thar se chul ka ti em em a, sawrkarin a beiseina pawn mahni hian a nei sang a ni. Chuvang chuan Police Department a thawktu te hi hna zahawm a ni a, a thawktu a staff te hian kan ti zahawm lo thei thin a ni. Mchinah a sawi tawh kan DIG in Police dinhmun pawimawhna te pawh Police tih hawrawp mal mal te pawh hi an sawi fiah thin. Politeness tih te, intelligence tih te maw khatiang khan hrang hrangin chuvang chuan hawihhawmna te, rinawmna te, huaisenna te kawng hrang hrang Taimakna te, thuawihna te, heng zawng zawng hi Police nihna nena kal kawp tlat tur a nih avangin kan Police te pawhin he rilru pu hian khawtlang tan bakah a ram tana hna pawimawh thawktu kan nihna hi inhre thar leh ila tha hlein ka hria a tih te pawh kha vawiinah kan sawi lang tel duh bawk a ni. Tin, hei chu chu a Police duty pawimawh zia lampang kan sawi lan tel duh pakhat ni ta sela. Zinah khan kan sawi a, kan SP nen pawh kan han ti ti a, thil thu tak invar thawk leh heti laia cctv a tul zualpui han bunna tur te pawh kha heti laia a inbunna tur atana an mamawh sum neih te pawn a daih tawh loh chin bak a ni a. A senso tul zat vel tur te pawh kan han in zawt thuak thuak a. Engpawh ni sela, kan fund neih remchan hmasak ber atangin kha kha chu heti laia tih tur atan ruahmanna kan lo siam ang tih kha kan sawi chiang lo lo bawk a ni e. Umm. Mumal takin lehkha te an rawn siam ang a, tiang khan estimate te kan mamawh ang tur zat te ruahmanin tih hlawhtlin phuai Christmas hma function thei hram turin khang kan mamawh te pawh kha ung zui kan lo tum dawn a ni tih kha kan sawi lang bawk a ni e. Tin, Hrangchal kawn bik hrim hrim hi kan sawi leh duh chu nia, hmun pawimawh tak a ni tih kha chu kan sawi tawh a, kan ngaithla tawh a. A khawtlang te pawh hian in pawimawhna i hria a, kha mawhphurhna kha nangmahni ah pawh in inbel thiam ve tur hlein ka hria a. Kan Local Council hruaitute pawh an thahnem ngaihna te lawmawm ka ti a, an inpekna te kan ngaithla tawh a. Hei. Tui a harsat zia te kan hria a, engtin nge niang tih te Minister pawh hi Hrangchal kawn tui avang hian pawh engzah nge ka hmuh tawh duangin hma kan la la thei si lo a, a solar pump te kan ti kan nawr te khan Saski tang ten kan ti mahse zung zungin thil a la kal thei si lo a, kan LMC Councillor hian a vei em em a, ka hnenah vawi tam a thlen a, tiang kan pahnihin kan nawr dun a. Mahnia pawh submersible pump hi engtin emaw tal hian tih dan a awm ang a tiin kan LMC Councillor in ruahmanna te an siam leh a, eng pawh ni se thei ang angin hma lo la rawh, i fan thei ang ang pawn lo ti la, an tui tlan harsa zualpui kan sutkianpui theihna tur a nih chuan kan mla fund atang pawh hian khatiang anga ruahmanna ti hlawhtling thei tur khan Tiang ai kan tang dun dawn nia te kan inti a, chutiang chuan heti lai khawtlang mamawh leh tul ang te pawh hi rilruah ka ngaihtuah a, thei ang chin chinin hma kan la zel ang a, mla insawi nep ta ni lovin mla fang nihna atanga thu tawp siam theih hi a tlem avangin hotute bula ngen hi kan tih theih chin tawk a ni a, chumi kan mawhphurhna zawn erawh chuan a lungphawh tur awm ang ang hi hmaih lovin kan thawk ve zel a ni tih erawh chu min hriatpui ula thain ka hria a. Hei kan Local Council te pawhin hall an sak mek thu te leh ah heng te pawh an rawn thlen thin a, thil dang dang te pawh vawiin kan program zawh te pawh hian kan hall sak te pawh en ila eng nge ni ah tangkaina kan nei ve theih dan teuh mem tih te thleng pawhin kan en ho dawn nia te kan ti a, chutiang te chuan ruahmanna te kan siam a teng angin helai khawtlang hian Nangmahni location pawimawh zia te hi hria in heti lai hmuna in harsatna te pawh keini pawh kan hriatpui cheu a thei angin hma kan la zel a ni tih kha kan sawi lang duh bawk a ni. Tin, umm, ka tawp lamah ti tawh mai ang, ka tawpna ka la ti lo a, tawp lamah chuan kan sawi lan duh pakhat chu heti laiah hian police te an inbun thar leh dawn a. Helai khawtlang mai bakah Thaizawlbual te, Zobawk, Hrangchal leh khilai pen leh thlengin A thlamuanpui awm ka ti a. Amaherawh chu thlamuanpui awm loh hian a thawktute kan awm palh ang tih ka hlau a ni. Chuvang chuan kan hotute pawn khawngaih takin, ngun takin ngaihtuah ula, helaia thawktu turte hi fimkhur takin min dahsak ang che u. Keini pawh ka mut mla kan in angin ka monitor reng dawn a, khawi lo kal ni khua pawn ka peng lut zutin ka ring a. Chungah pawh chuan hawihhawm tak, mipuite thawhpui thiam tak, zu leh sa a fihlim, sawisel kai lo, hek hek ngai lo tur mihring an awm a ngai a ni. Chutiang tur chuan khawngaih takin uluk takin staff awm tur te pawh min hlansak ul a. Chutiang tur chuan tuna a awm tura ruahman sa te pawh hian rilru lo pu lawk ul a, a theih chin chinah ka tei vah pahin kei pawhin ka rawn peng lut fo dawn a ni tih te pawh kha min hriatsak ul a, tiang chuan hma kan la ho vang a. Mipui sahimna leh ralmuanna atanga thawk tur kan ni tih hi ka thar fo ila. NGO leh VC Local Council te leh helai khawtlang hruaitute pawh China kan hotu pawn a sawi ang khan tihsual pal pawh awm thei, duhthusam loa thil lo thleng pal pawh awm thei, chungah te pawh chuan inthup mawi tawn tur kan nihna erawh hi chu kan hriat reng ang ngai a ni. Khawtlangin tilai Police duty te Chet sual leh hek tum rana chang reng ang chi te, Police te pawhin hei hi chu engtin nge kan tih that thiang ti hian a tha ber lawm mi tih lam ngaihtuahna aia power neihna zawn atanga inlet tum ran ang chi te kha awm ve thei a ni. Chuvangin kha khan thawh hona ti chhe thei a, kan Police ten fimkhur takin khawtlang hmangain hna an thawk ang a. Mipui an veng him dawn a, kan police te veng him ve leh tu tur kha chu khawtlang hruaitu te in ni. An chhiat an that a, in lo ven him kha in mawh a ni tih in hriat ve pawh ngai a ni. Chutianga thawh hona tha tak hnuaiah chuanin thil kalpui lang sawi tak ang khan politics a ka inhnamhnawih avang te, khawtlang hruaitu kan nihna avang te a, tin police a a mawhphurtu kan nihna avang te a, mla hnena in i hek tawn reng te hi chin loh tur. Tunlaiah social media a larin kan tlanglawn a phone in thil kan hawl kual zung zung a, hengah te hian Eng emaw rei lo te thil finfiah pawh a nih hmain kan ti viral a, heng te hi chin loh tur a ni. Police hnathawhna atan phei chuan khang kha tangkaina tam tak a awm rualin min ti buai thei thil tam tak a thleng thin a ni. Chuvangin helai civilians ho te leh local residents ho te leh A midangte pawhin khang te te pawh khan kan hotute lai thawktute zai ngai taka inveng thawng ru taka social media te pawh hian kan in ven fimkhur te pawh a tul chin a awm a tih te pawh hi sawi kai tulin ka hria kan hriat tho mah ni se. Amaherawh chu thil serious tak kan khawtlang tana pawi tur ang chi te tiang a nih chuan a police lam pawh ni sela A khawtlang lam pak pawh ni sela, engtik lai pawhin min rawn thil hreh lo ula, thil ti thei ber ka nia ka ti ni lo, mahse kan hotute bula thlen awlsam theitu tur dinhmunah te kan din ve vangin kan tangkai theihna awm chuan kan inhawng reng a ni tih te pawh kan sawi tel duh bawk a ni e. Awle, helai building neitu Pinu Kawngi inpekna a lawmawm ka ti a, kan sawi tawh, ka sawi thui tawh lovang. Amaherawh chu kan sawi duh chu helai hmun hma tha tak ah man hla taka sum tlem te a min han haw tir hi kan lawm a, mla ka nihna zawn a lawm chu sawi nawn ve hrim hrim ka duh a, hetiang a nih rau rau chuan ni pawhin rilru nghet cherh chawrin heti lai te pawh hi min hman tir reng thei turah ngai ila, kan harsatna department zawn atang pawn sorkar hmalakna hi chuan A thla bia kha in luah man aw in tih chat chat reng te pawh i lo harsat hun a awm thei ni. Khang ah te pawh a hrethiam vek ang ka ring. A chang chuan sorkar chu sum sanction lo kal dan te pawh ah tlem a nghah ngaih ngai te pawh a ni a, khang ah te pawh khan in hriatthiamna thui tak nen a in pek tawhna ah lawmthu kan sawi rualin amah ah pawh harsatna la thlen tir zeuh zeuh theih phahna tur eng emaw te pawh kan la nei thei ni. Chung zawng zawng ah te pawh chuan Min hrethiam tawn taka khawtlang tana kan thahnem ngaihna luang chhuak a heng te hi ti thei. Mimal leh Department tangkhawm te bakah helai hmun neitu te ngei pawh a inphalna avanga thleng thei ni tih kan hriat avangin beisei te pawh kan han nei zau thui ve leh zel bawk a ni. Khang a te pawhin hrethiam tawn taka kan function zui zel a, rilru kan put tlan te pawh kha tha hlein ka hria a, chung te pawh chu kan sawi lang mai mai duh a ni e. A tawp ber atan chuan. Vawiinah heti laiah hei hun tha tak kan hmang ho thei a, khawtlang nu leh pa te leh hei party-a kan thawhpui te, department lampang te leh local council te leh kan LMC rualtu te hun in rawn hmang thei a, min rawn tawiawm thei hi kan lawm tak zet a. Nakin zelah pawh sawi tak ang khan kan tum chu ram leh khawtlang siam a ni a, politics boruak chhia mai mai te hian kan thawh hona khawtlang siamna te hi tichhe suh se. Chuvang chuan ram tana thawk tur, khawtlang tana thawk turin kan insawr bik a, khami rilruah khan kan thinlung pe nghet ila, theitawpin kan khawtlang leh ram siam tha turin ṭan la hawp ila. Chutiang anga kan thawh chuan department te pawh sorkar a mawhphurhna ti hlawhtling turin theitawpin an che bawk anga, kan khawtlang leh ram tan ralmuanawm takin mipui himna ngai pawimawhin hmasawmna tam tak pawh hi a thlen theihna tur chuan boruak ralmuang leh mipui himna hi a hmasa berah a ngai a ni tih hretam fovin hei tawp kan chhuah tlang zel dawn nia tiin kan inngen thar ve leh a ni e, ka lawm e. Kan khuallian upa puia a thusawi kha pawn lampanga kan naute ho khan an hre pa em? Pawn lam atang khan in hre pa tawh. Ngaithla tura ngai a nia, a challenging khawp mai helai a hna a rawn thawk tur ang chi ho an rawn dah tur ho tan pawh thil challenging a ni a, tunge lo kal dawn lal bei ang mai a inrin deuh reng a ngai dawn a ni helai chu a chhan chu a kawm hi a strategic location a eng nge ni a rem em mai a helai hi chu tu tan pawh chuvang chuan theih ta tawpin keini pawn kan lo in. Nawr anga kan lo in peng anga kan lo in anga khawtlang tan te ram tan te thlanglawmna tak police kan nih theih nan ka kan sawi duh a, thu tha tak ka rawn sawi a, lawmthu kan sawi a ni. Lawmthu sawina nei turin Pu Zarzokima kan sawm a, SDPO Lunglei a nia, ni pawh hi mihring experience deuh mai a nia, helai a rawn bial anga ni pawh a rawn lang fo ang. Tin kan sawi leh tur thunawi pakhat chauh Hrangchal kawn tih hi hmaan atanga ka lung ti leng tu ania, a hming hi a chhan chu Hrangchal hnam peng pakhat hma ka nia kei hi ka pu te ho kha an thlah tu te kha helai hian an lo awm ve tawh a ni tih hi ka rilru hian a lang. Ka nutei Awkitei hi helai hian Jei a na tek tek ah hian Pima Kimi tumai nutei a ni ve thin a. Chu velah kan chu kan lung hi ti lek thei kan thlah tute hun a nih tui awm hi kan ti thin a. Hrangchal kawn hmar hmar tlawm te Hrangchal peng hmar tlawm te an nia min ti hi hei kan Pu HD Sangliana te ho te nena thlah khat vek kan la nia Pu te lampang la inhnaih tak officer police officer lar tak an hriat theuh angin Vai ram velah pawh a mah hming a team an siam kha a mi chuvang chuan hrang chak kawn tih hi chu ka lung hi ti leng tak thin a tumah atangin kan thlah tu te lo awm na a ni tih hi chiang lutuk ve helai ka kan rawn thlah tham lo anga kan pu kan kuah lian sawi ang pawh han kei exer lah peih deuh mai ka nia thil sakawr te hian additional SP ka nih lai pawh khan ka tlawh reng a ni tilai vel hi chu thil sakawr hi ka right thin a kan thlah tham lo ang teu VDP ho lo kal kha Ka lawm khawp mai VDP mahni an ding thar a, ding tha tak an ti ho zel ang tih kha a sawi duh a ni e, Pu Zara kan sawm e. Le, a lawmawm lawmthu kan sawi mawlh mawlh mai a, kan Chief Guest te pawhin lawmthu an sawi hial a, vawiin program ropui zia chu kan hrethiam mai awm e. Le, he hun kan han hmang neuh neuh ta a, rei tak hun kan hmang tawh lo vang a, hmasa berin Pathian hnenah an kawl tir a, hun serh zahawm taka bul min tan tu kan Pastor BCM Hrangchalkawn bialtu Pastor Rev. C. Vanlalhruaia chungah kan lo awm em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, kan Chief Guest kha kan ngaithla a, Lunglei South bialtu mla zahawm tak Pu Papuia, Pu Lalramliana puihna tha tak mai kha ngun deuhin ka lo ngaithla a, a hawl a sawi rei loh aiin a va han fel faiin a va han tha tak em, challenging kan chairman in a sawi ang deuh khan Sari thusawi te kha kan lo hria a, ih hei a bialtu SDPO a hmingin kan ni dawn a, kan pu te kaihhruaina in khang thuchah te kha ih kan lo nawt a ni tih kha ih kan sawi nghal duh a, tin kan DIG kan pu. Pu Sila Thanmawia a nih hi ka pu Kumhlun a ni a, Champhai SP nih laiin ka hrawn tawh a, Lunglei SP niin ka hrawn tawh bawk a, DIG in ka hrawn leh tawh bawk a, hei ka chhuan em em a ni a, mimal tak pawhin puihna tha tak tak a thusawi vawi tam tak a ngaithla tawh thin a, a thusawi hi ka sawi chhawng fo thin nghe nghe a ni. Vawiinah pawh kha puihna tha tak kan ngaithla a lo awm hle mai. Vawiinah hian hei kan Hruaitu zawng tak tak LMC Executive Councillor leh Pi Judy te min rawn telpui thei a, kan Executive Councillor Pu Zorinsanga hma an lawm hle mai. Kan programme hi rawn ti chang put tlung a, hei mipui thlan mipui na duh taka kan thlan tel mi han uap hian a hlawhtling a ni kha kan sawi tawh ang khan Democracy kan DIG pawhin a sawi khan Democracy ram ropui tak a nihna a lang thin a, hetiang hi a lo awm khawp mai. Hei Hrangchalkawn Local Council kha im thawp mai a, a ropui hle mai. Anni chu a neitu lehzual kha an nih bakah an han kim thawp deuh kher kha a dang lam hrim hrim a lo awm khawp mai. NGO kan tih ang chi a kan ti mai ang a, MUP te, yma, MHEP te kha kan chairman pawn a sawi tawh kha VDP, Vawiinah an rawn tel thei a, an bik takin an ni kha tlemin direct in police nen khan an inhne hnai vai leh zual a, an thawk ho dawn a ni. He khawtlang tan tang ho vanga vawiin an lo tel a, kan lawm hle mai. Kha an sawi tawh a, in neitu kha pi Kawngi kha a lawmawm khawp mai. I thil pakhat han din chhuah zeuh takah chuan i kan Chief Guest ten an sawi te, kan DIG te, kan Chairman ten an sawi zul zui ang deuh khan hei an hmingin Kan thawk ho dawn a, a bialtu ka lo nihna laiah hei CRPC kan tih thin tuna BNSS kan tih takah hian thuhretu hi an mamawh em em a ni tih kha kan zep ve zawk duh a. Ih CRPC hian a sawi chu respectable inhabitants of the locality a ti deuh kher a ni. Hmannia niminah thik lehkha pakhat ka chhiar a, an a kuit chhan, an chhuah chhan pakhatah witness kha hmun dang daih ami an ko a, hei hi a rinhlelh awm a ni tiin court in pakhatah ruling ah a ziak nghe nghe a. Chuvang chuan vawiinah hian kan khawtlang hruaitute VC ni emaw, local council a ni emaw engpawh lo ni ta se respectable khawlang khawtlanga kan nu leh pa te hian inpawimawh a, witness ah In pawimawh tak zet a ni. Keini duha kan rawn tih ni lovin kan danin a sawi sa a, kha kha khawngaih takin min lo inhawng sa ula, thil reng rengah khan kan rawn fur zel dawn cheu, witness ah khan kan rawn mamawh cheu ni. Kha kan Chief Guest in a sawi ang khan Police hi in ta kan ni a, keimahni hi society mi kan ni bawk a, ih mi hrang kha kan ni lo a, khawi atang emaw lo kal kha kan ni lo a, in unau te kan ni a, in bula mi kan ni a, ih in en hrang lo ila keini pawhin Kan en hrang lo cheu nga form kan hak avang hian kan hrang chuang lo in ta ngawih ngawih mipui ta ngawih ngawih kan ni a, chutah chuan eng emaw ah kan tih loh tur kan lo ti a nih chuan inthup kha kan tum hran pa lo a ni kan ti deuh bawl teh ang, ih a tha lo chu a tha lo tih hi kei mimal tak pawh ka ngaihdan a ni a, kan hotute hnenah hian kan thena hotute ngaihtuah turin ih kan ti mai thin a, tin amaherawh chu kan theih tawk a kan chairman kan chief guest pawhin a sawi ang deuh khan mihring in phak chin kan nei a, eng emaw ih thawh ho ngai in cover up ngai chi a nih chuan in tanpuina kha kan mamawh zel dawn bawk a ni. Ale, vawiina lo kal hming emaw an organization nihna kan lam tel kher loh lo kal zawng zawng in vaiin lawmthu kan sawi thar leh a, a hmingin Refreshment kha light refreshment kha kan siam ve a khang te kha min chan pui theuh turin kan sawm a cheu him vai chungah kan lawm e. Len kha hei chu mi hnai deuh mahse tam lem lo tui deuh a rawn sem dawn a. Kohhran hruaitu kan pastor kan zo tep bi hetah kan bialtu pastor in Hun serh hmangin min eng lo a, Kohhran hian inkaihhruaina dan kan nei ve vek a, a hun serh a kan tawn tawh chu Lalbiakna hian kan BCM pawh hi a nih ka ring tho a, i Presbyterian hi chuan kan Kohhran inkaihhruaina ah chuan kan nei a, BCM pawh a nih tho ka ring a, Kohhran dang pawh a nih tho ka ring a, chuvang chuan hun serh a kan khat kan hawn tawh chu Lal tawngtaina hmangin a ril a, kan zavai kan ding ang a, chuan eitur te kha rawn siam chhuah la kan chang ho dawn a nia lo ding aw. Tawngtai ang chu kan pa. Engmah min hruai suh ang che, misual lakah chuan min chhanham zawk ang che. Ram te, thil tihhlim te, ropui te, chatuan ni ta si a. Amen.